Aithangvunga Bung som pangana Thansanga chuan athil ei chu mihring sa ani ti a hre ngal thuaya thinrim takin chung ho chu a ta chiam maya chutianga a chen velna lama chuan a har ta hlol maya thlanfi min lo bual hu zui mana mangchia kamang pekanimo atisapa amu mangchu a han ngai twa kir le a an thian pa chu nungdama an mu le reng ring talawani amu thil zui thei tak lawa chuan thansanga chu pawna a vachuaka an ral veng pahnih chu an mei chhemna bula chuan tui em hian an lo mu hil bora thansanga chuan mei chu a vachom tha a chuti lai tak chuan omna bul chu a ron eng phut maya thansanga po su phu ve zuk hialani thansanga ma a cha chuan mana roza mi thla a ko tuma a mu to nula ngei mai kha alo ding zan mai le nui sen chung hian thansang idam mo kanin mu lo na chin po rei ta hle mai a hantia ama vek chuan thansang in chan pa hi zong du to su in mu to chuang lawang imu manga imu ang chia khan in chan pa chu dampango huai hovin an ei zo vek to mu tu ra om to lo tuna hian in khwa chu sukte ho le si pui pasal tharwalin run tumin an pan me ka ban mo takin ho wang ro heta in riak le ani chuan in thian pa chan ang bok kha in chang ve mai don ani muang chang lovin ho wang ang cheu ati a soi zo rwal chuan a bo le ta daya tuk chuan ei ma chuan thansanga chuan pasal tharal aya chu ko shangin athil mu le sha te chu a shil ve ta veka ralaya po in makati in angai na ashabi lo hle a ma se chutia ralin an khwa run an tumani si chuan arang thei ang bera ho chu thazo ki na sia a anaw te ho hne na chuan heile kan thian pa thangki ma chu chin shiad lavina bauta chu ani a tin tu na hian kan khwa chu sukte ho le si pui pasal tha ten run tumin an pan mek ani oma kan thian pa hi kan zong chun zom zel don nge kan khwa le tuite chan turin kan ho zok don in ngai dan han soi te u ati a tlangwal ho chu an han in ron nak hloma an thian pa chu arwang tal po mulawa han ho san ngot mai chu an she tlang hle maya chuti rualin an khwa la chu ralin an run chep ani boxi a thu an ti tlulok theilawa ma se atopa zong kholam pana kho phot mai chu an rem ti tlang ta sham hloma ti chuan tuk chuan an ei soka an kholam pan chuan man mo takin an chuak ta a kongla ka po chol khomwang lovin an kal par hloma thansanga phei chu aril ruangai thatlo na ne na man mo em maya a chanti ho chuan an phak mang lova sazuk pachal tlan chhia ang main aduk hian aduk pur mayani lian zamung ate ho po zo pui kholung do kyang loka chuan a langsar lo thei ang berin omhunan khwara lian zamung a chuan heile tuman kan ti tur chu in hai lawanga zanlai ar khwan vele kan chi chuak don nya kan thian te phubala tur kan ni ti kha sherengila tu ma dim su ang cheu salatana kan man theya piang kan mananga salatana tlak lo tur chu ti hlum zel tur tin silai chu aman tu piang in an nei theyanga chile dare ro chu kanal pa ten an insem thungang a hanti a rota ta te po chuan tha an titlang hle a soibuai tur po om lovin an sha a heti lai hian zo pui kho en thlatura an lam tham tir tlangwal pani po chu an ron kir vele chia an ni chuan tuna hian an pasal tha thansanga le midang enge moza churam chhuakin an thang bawani ome ti thu an han soi meu phei chuan an phur pha sot maya thansanga tello chuan zo pui khwa chuan chawrau ek an thai ni mai don si a rota da phei chu a phur ser sur nge mai roza mi le thansanga fapa chu salata na man nge ya tuma midangin an man khalang ti chu a hlau ru hlia ta zo ka zanlai pel shet to ang ti a chuan an che chuak chanta a khwa an lu don chuan sukte pasal tha pahnih chu a hmatonga an chantira
ral ven bu ka ral veng tlangwal pahnih thlamuang takalom hil bor bor chu an han rek hlum masate te a khwa chu an lut ta a khochung chu alo re thuap maya an tual chem na mei vam la thikim lo de se ti lo chu mei eng mu tur po om lo lian zamu nga le tlangwal som nga rwal zet thian mual veng lam an bituma tlangwal zarwal zetin zolbuk lam an tuam ve thunga midang chu khochung lama an in sem dar sang hloma tu ma nungdama tlan chwa tir an tum lo mel khop mai zolbuk lam bei tu te chuan bo bela chuan an silain chuang khat tata chu vele zo pui tlangwalin tho in haye ti in thing noi telin an han denga ma se zo pui kho tlangwal te chu tu ma an che chang du hau lo maya ral ho po in mak an ti det ling zo khia lani zo pui tlangwal de hiral be chang tak mai le englai po in ring reng an ni a atul huna che chuak mai thei turin silai le chem te po an mut pui reng thin ani razinga pakhat chuan silai chu han met puak ta thua ya chu vele zo pui tlangwal te po churon tho chuak ngalin mun le hmuna anin ka chil chu ni ta ngal maya tlangwal chen kha chu zolbu ka changin an pu chuak thei maya atam zo ki ro chu an van tuai ta ni ma se athlon mai chuan an thibi khau lo mai mel ma ho zinga engi mozat chuan an nun na an chan ve man thawani an tho ma chuan nu naw hawan lo hara a kho buain an buai ta a tlan na tur lam ber po an chebok si lo a chen an chapa a chen an awa an chiao chel chul maya chang chenu te chuan hlau thong ti shat fashion thom dim angreng tak chung hian an fa te mutui lai chu an han ching thawa mei an cheng e ngam to si lawa an man mo bok si nen thoru ral an han ti a an kai tho kim nge kim lo ti po shelavin an tlan chuaka ma se tan zui zel na tur po an che chuang si lo pachen khat chuma ni nu pui fanau te chan nan ti in an ral thuam nei ang nen an ron thok chuak ve boka ma se mi lo in ral ring to sa va tong tur chuan ma ni lu an zuar ani shim mai si an mani kot kaya chuan an lir tol maya an nu pui fanau te thabar le mang ang lu tuk mel mu man lava chat thata te chu an ni hlo zok tama ma a ral hola chuan meichhia e nau pange po soilavin an mu apia mai chu an thinjim shi thlak nan chuan an lo mang du zel bok si nen arab thlak tak mewani ral ho chuan le ti fu in ti fashion hian in te chu an han hal le hlua mai china patling thinjim outel roi te naupang an nu le pa ti awa chabri rong te silai puak ri le dur chin te chuan zo pui khwa chu atuam ne kher mai lian zamu nga te ho po khan an lal chung kwa zong chuan lo khom 5 vek to a mual kil mi tha ho po chu an khal khom veka lal tua zola chuan an din tlar tir thup mai ani rota tali a chian te po kha an che fashion big lo silai le thil dang enge mozat an man ba ka sal chanem fe an man boka ma se rota ta chuan a zon bir roza mi ro chu a mu hau lo maya a chian te howin an lo tha sak palang ti hlau tak chungin roza mi chu azong ru deuh renga ma se khwa ala en chian lawa wangin han hu mai chu a ol sam lo top mai coffee nga cha fel meu chuan chanem fe chu an lo man khom to a an lal in tua zola chuan an shwai khoma salatan tlak oma an ngai lo chin nau pang chum chiap le tar chia te an that zela chalai deuh te ro chu sala an tia an hnung khira an da khom zela dula po an man nem hle a mel thadeu an van doi dewani mai roza mi te chung po in an khowan doi na chu an pumpel thei bi klawa an chungin lal in ko zola chuan an dor chuak ve ta nok maya roza mi chuan a hlau hle maya a tha po khuru der mai Aithangvunga ero chuan hlauna changa shelo nge a hlau lo ve shim zok ni sukte pasal tha ho ma a chuan eng to nei lo mel zet hian akal ngau maya
sukte pasal cha ho meu po in mak an ti hialani rota ta po chuan roza mi le afapa chu awa mu ve ta hlol maya rang takin awapan ngal wata ma se sukte pasal cha pakhat hian roza mi te nu fa chu alo hau hlur mai si a rota ta chu aril ru buai tamap mai le ama ang thavin roza mi po in chutia rota ta han mu ve le ta mai chu mak hi ati em maya ati ra chuan ralin an man tel ve emo a han ti man zet na in a omdana chuan ral ho zinga mi ani ti a she chuak le ta thuaya thinrim zet thian rota ta maya chuan chila chak ta thot maya sukte pasal cha po chuan makati kher mai rota ta ero chuan thinrim zet thian tuna chuan kasala kamanta cheni a han ti muta roza mi ero chuan nanga salman kani ozong love o isal ni ai chuan thi ngal po ka thlang zok thinrim tak hian han thi a rota ta chuan chang zui lovin roza mi bana chuan han wana han kai mai hi atuma ma se sukte pasal cha chuan roza mi ban le lama chuan alo wan ve ta tlat mai le rota ta chuan chian pa hei hi chu kasal tur ani a han ti a ma se sukte pa chuan nilove hei hi chu kasal man ani a mani mazona mi theu chu nei tur kan ti ni kha ati tlat mai si a rota da tan chuan ti ngai na wang ta kher mai asalman ne na in thleng puya asom la in sukte pa la chuan du bik der lawa rota ta chu beidong le thinrim ru tak chungin akal taw ta ngonga tuk chuan e hun vela chuan an salman te chu kot chwa lama an koi chuak ta a ain ti pasal cha deuh te chuan nula mel tha deuh chu an chom fal bi ka roza mi po kha aman tu pa chuan akhal sang bi ka rota ta tan po eng han ti thei ani to lo kot chwa an han liam pui tur chu an she em maya aman tu te khan an han rel map dana chuan khoshana an hon dar mai don ani ti an che thei si a sukte hola chuan atira an soilok ang khan an mazon zona mi chu an kholama khon nge an tum si nu fa in chen tur le u naw an han kal chang dai mai tur te chian cha kumkhwa atan in mule to ngai lo tura in chen tur te an ngai to chuan tor har an ti em maya chen khat phei chu in sum zo lovin an chap chuak rong loma nupa an han in chen dar mai tur te chu tuar har an ti a patling pui bianga po dan rual lovin mit tui asur ngwai mai ani an in ngai lu tuk chu an in wan tak ngoya ma se aman tu ho chuan chutianga in kwale nulate an nu te kauki chap chunga an han wai te chu lainat na nei hau lo le in ti thei takin an han phi chen lop maya nula chen khat chuan an ma ni man tu te po hlau zo lovin an nu te chu an la kwa tak loma sukte hola chuan khongai na telmia lovin an han hlap pop maya si pui tlangwal te po chuan chuti taka an chi pui te chunga sukte ho an rong ta mai chu en har an ti ve kher mai lal ngur lian a chuan a khwa chu han thlir vel china alung zonga oi theimol lavani zo pui khonwam le hlim om tak mai kha engtika ma mu le tikni an nei to don si lava mumanga po an mam phak ngai lo le suang to po an la suang to phak ngai lo mirama sala an chang to anga an tho pe lawa piang kha an tho sak zel ngai to don si a ran ang lekin anei tu te chuan an chhor to mai don ani lalngur lian a chuan a khokang bang lamut khuvung chu shil hai takin han thira ril runa ngoi chungin zopui ka wang khotwal nuam mangcha dam takin o a han ti sapa rota ta ero kha chuan engtine motak roza mi khane nge yala tum tlata chu wang chuan sukte pasal tha lian zamu nga chu bia in roza mi te hi chu ka chung te an si a kan kholama min hon tir mai ro ti in han dila lian zamu nga chuan ka thu ni hleinem aman tu pa thu lom idu le ma khawdil mai ta che alo ti san mai si a ma se rota da chuan heta hi chuan ho tu berini a I thu chu tu ma inan hial ngam na
silai fung ni in min tlantir mai ro ti in adil tlut maya lian zamunga chuan roza mi man tu pa chu han kova hei isalman hi kan thian pa hian silai fung ni in tlana min dila I phal nge phal lo ti in han zota sukte pa chuan an mani nan du le du lava thu ni mai lom alo ti maya ti chuan roza mi te chun han kova lian zamunga chuan Ivan nei bik hle mai hei kan zinga I chung ti an lo om hlava chu van chuan kan kholama kan hon tel fe don lo che ni a han ti a roza mi ro chuan kapu he pa hi ka chung ti an ni lava ka du lo chung nu poya min nei atuma wangin ka tlan bo sana ka chunga phubalak adu wang chawani ati tamaya lian zamunga chungoi vungvunga chuta rota talam en pa chuan asoi chui siamo Ihnen akal du lavani chu ati a rota ta chuan enge mohi soitumin han ang zuaya ma se lian zamunga chuan eng ma soitu ro om to lo kal to ro a han ti chata rota ta po chulung oi lo setin akal son ve ta nu a sukte ho chuan si pui lampan to lovin an kholama tlang chau ngal mai hi an tuma an salman te chu an han thliar shanga tin chile dar an man ang te chuan han in sema ti chuan an in chen don ta a lalngur lian chuan a khon bol upa te hnen a chuan dam takin ule khwanun za anga yanga zang khwa zong ala bung bu ve che kang chu a han ti a khon bol upa ho chu an mit tu sur zung maya an lalnu le lalpa chu sukti ho chuan len tlang an liam pui don ta si nu fa in chen tur te chu chap chungin an han in kwa vong hloma sukti ho chuan in tilung leng mai kala hun to kongala hlasi a man moro ti in an han vin tuar hloma si buitlang wal te po chuan an mi man ang te chu an kholama an chom ho ve ta hloma roza mi man tu po khan Aithangvunga kha shwai tel ve zela Aithangvunga mit benga launa om hau laule zamna po nei hau lava mi zinga han kal thau mai te chum mak ti le mu nom ti takin a en deuh renga a chian te po chuan helu se nau pang hi chu midanglam takani don hi an ti ve hia lani tlani tlak don swara thansanga te ho po in an kho kot chwa chun thleng ve hlol maya kot chwa atangin khwa chuan han thlir vela an hlau thon ang nge in an khwa chu ralin an run ta nge ani ti chu hai rual ani to lave thinrim ha chang thial bab chungin kho chunga chuan an han luta han hoivel reng hian ngui ruaina siata ar khwang le vok ngek takngial po sia tur om lo sechal kiu rai thom tele nau pang hlim au thom ri chwa chin te po kha re luak maya kholaya chuan thi sen alwang ze zoya miruang atlu ko kalnel nul boka thotle inan lo bom vuta boruak chu athan hian athang huam maya ral ho chu an chena sahle ani ti an sul nu tang chuan a hriat theya tuma nungdamin an nu chia lavani ti po an ring thiam ngal mai ani thansanga chuan kan tlai manani mo ava poi tak em ati vong maya mana do chum phwa an run to a tuna zo pui khwa an run mai ani lava anu pui le afapa anu le pa te nen lam an shwai bo chu ni le ta si a heti lai thansanga thinjim dan chu rap thlak takhe ni ringot mai aril ruwa chuan phubalak ngot lo chu thil dang a om lo a chian te po chu an thinrim tak zet hlom mai chen kha chuan chung ruang lo le thal pheng phung zinga chuan an chung te an chian te an mulo thei si lawa an tra khum roi mai ni thansanga chu han in ti pachang shama a chian te chu ko khomin tuna hian mei chethin lung le rilru ang ni lavin pasal chethin lung le rilru ipozo kang u kan lung chiat na te chu da cha in kan chian ti le kan chung te phuba lak sak thenge turin in buat sai zo kang u a han ti meu chuan tlangwal ho chuan an mit tuite chu shuhulin phubalak ngei tumin chia an cham ta hiala thansanga te chuan ral ho chuan zui ngal wata
thui takan to ang ti chuan ral ho chu Hmun hnia an in then tatlat mai le than sang le tlangwal som hni zetin sukte ho chun zuya pasal tha ral aya hovin midang zong chuan si pui tlangwal te chun zui ve ta thunga sukte ho chuan an hnu ma chu thupan tum lem lo boka har salo takin an chui thei zela than sang a chuan ma shwain chol khomwang lavin an kalpar para ma se an tum angot chuan ral ho chuan phak thei hau lova an khwa an thlen ma nge ya phak chu an tum berani zana po chon lovin an kal ngata ril tram le chau po soi lovin an kal sau sawa ma se an mi te po chu an mani ang boka man mo an ni ve thawa wangin an phathei chuang lova an chau tlang to bok nen than sang a chuan naw te chu chol pui ta nge a chun le zan po soi lova kal ngat an ni boka an mut po chuak na ngia mai an thut muna chuan an mu hil ngal bora chuti lai tak chuan sukte pasal tha enge moza thian thom dim emin than sang ate ho chu an ron hwal ta chema pasal tha te hi chuan hlau om lo thleng tur hi hriat lok theina enge motak an neya chu chuan voi tam an nun na lo chan him fo thin to reng ani than sang a mutui lai po chu ama a hlau om lo thleng tur hriat lok na mak tak chuan a kai har hlal maya a han hoi chhuanak chuan sukte hovin an lo hwal vek to hi ani a than sang chu a au thota chuti rualin abula thing zung thlar chu phen ngala than sang au thoma a thian te po chu ron har ve ngalin an din hmun hlau om zia po an tha chiang kher mai phen tur rem changa piang chu an phen ngal soka than sang han au thot thom khan sukte ho chu tle minute tim de uhleka chu hun rei lo te chu than sang ate chuan chan hmun siam nan an man thei pha ta ni chulai ngu pui khok rum khop chuan silai chu apuak ta dura than sang ate ho chu thin rim na le phubalak chakna an kha to awangin hlau reng an che to lo pen khatte po hnung tolan tum lova tlan chiat la an tum hek lo chu tiang ani awang chuan sukte ho po chuan an hnai chil ngam lutuk lova la deuh hleka tangin anin sai thor ringot mai ani ni po achanu dor to a sukte ho chuan silai hlo an tla cham tan tatlat mai le chanpui tura an chian te va so manjil ruk lai takin than sang ade ho chuan an ron pom chil ta thut mai si a sukte ho chu an ham haya an phili buai atalangin lo be let vena chang po an chelok lo nge a an han har chwa meu chuan an zinga engi mozat chuan nun na an chan man to tlat mai lu sei ho la chuan thi hlau lo ti shat fashion an ron bo chil pop mai si a tlan chiat mai lo chu du thlan tur dang nei hek lo le a thei chu an tlan cheta zunga than sang ate po an him big hau lo mai an chian te panga ngot mai chuan ral ho kutwarin an lal le khotlang tan chuan an nun an lo hlan ve ta mit tuinen za tak chuin an chian te ruang chu an boi soma a shanga phum lavin mun khata an phum ta veka nakina an le sha du takin ti thuwa an phum na lai vel te chu an chin chhia hlom nge ani roza mi te po khan ral khata tangin silai ri kha an lo she ve a chu vele lalngur lian a chuan hile ka pasal chal ten min ron zuani chiang mai than sang ate howan ninga tang a han ti a sukte pasal chalian zamu nga chuan anaw te ho hnen a chuan enge moni hi a han soi zwa chu vele sukte pasal tha ho chu silai rik na lampan chuan an tlan ta zung hloma lalngur lian a chuan thin rim zet thian a han thlira kanjang toya ti mai chu o pa le pa ngam chuin ma chona in be ka wa han chak tak em a han ti a chuti lai chuan ral khata silai ri chu ana satul tula chapui kang ang mai na ri khian a rita ul maya roza mi tan chuan thla a phang du ngei mai le than sang atin an chian ti ruang an phum fel chia ti in kalan han siam le tur tak chu silai hi ron puak thwai maya an hmashwai tu ber than sang a oma tak chuan silai mu chuan a ron versia mai than sang chu a petek noka nunglama atlungal thlor maya
chu vele midang ho chuan ral ho chu an kap let ve nga la silai chu ari khian ari ta ul mai ani bung som panga na atop ta e